Thlirtute in vain chibai ka buk leh vek a cheu. He khawvelah hian lungngaihna te, mang anna ten min tlak buakin min tuam fo thin a. Hawina lam apiangah chanchin mak pui pui thawm a thang vel a, thihna rapthlak tak tak te, duamna avanga chhungkua keh darh ta mai te, duamna avanga tual thahna te, Natna ṭihbai awm leh mak tak tak a leng thut thut a, indo thawm a bang thei lo. Ram leh ram an invo chher chher reng bawk a, khawvel hi a pumin nei ta se la, eng atan nge an tih chuan ang le? Lir nghing rap thlak tak chanchinin min luah a, ram kang rap thlak tak te kan hma lawkah thlipui leh ruahpui leh tuilianin min hmuak mek a ni bawk si a. Chu khawvelah chuan kan cheng mek a, dam erawh kan thlahlel lo thei lo va, dam reng pawh duh ila kan peih dawn lo va, peih pawh ni ila kan taksain a tlin dawn si lo. Kan kumhlunna tur a ni lo tih hre vek mai ila kan kumhlunna tur ang maiin kan duham bang thei si lo va tiraw. Ni e, mahni duh ang anga nuam kan tawh laiin a then natna khumah an mu hlawm reng a, Chung zingah chuan kan unaupa, kan thianpa Alex-a pawh thlariat dawn mai chu cancer natna in bawh betin a mutna khum pawh damlo khum a ni a, a taksain a chhuahsan thei der si lo. In enkawlna tha zawk beiseia phai rama an hun hman te chuan rah tha reng a chhuah zo ve lo va, mahni inlumah thlamuang zawkin inhre mah se, ama taksa ngei pawh Inlet kual turin tha leh zung reng reng a nei hauh lo, a mu zang thal ngat ngat mai thin a ni. A taksa lam a chauh avang leh natna ngeiawm tak takin a tlak buak chhoh mawlh mawlh avang chuan chung natna te chuan dim miah lovin an sawi sa a, a taksa an duh lai lai an dit nawk nawk a ni ber mai. Damna run bawk bel leiin Ebenezer Hospital-ah a riah luh a lo tul leh ta. Doctor ten theih tawp chhuah mah sela chung natna hrik ṭih bai awm tak tak te chu hneh zawh rual a ni rih si lo. Chutih lai erawh chuan in enkawlna senso turu tak chu a chawl ve duh hauh lo thung a, neih thinglung khawng mai pawh ni lo, duhsaktute duhsakna pawh khawng ral vek mah se tawpin tai a nei hauh lo. Ninga bawr vel an awm pawhin nuai a chuang leh heu mai ṭhin a ni awm e. An awmna insawn dawn pawhin inlak chhuah leh lirthei chuan a buaithlak dan tur chu kan hrethiam vekin a rinawm a. Chuti chung chuan loh theih lohna chu a palian ber a nih tak si ah chuan Civil Hospital Old Cabin D4 chu an tan hauhsak niin ni 31 thla thum 2025 khan an mutna an sawn leh ta a ni. Nizanah kan unaupa MK Pachuau-in a riahpui a, riahpui han tih hian mutna hun a awm mang lo va, an nu Grace-i hah dan tur te, a chhungte hah dan tur te kan hrethiam phakin a rinawm. Bawngsa roast te, arsa roast te tlem a zawng a ei duh a, mahse a ei rei peih hauh lo va, a hne nghal zel mai a ni. Bawng pumpui hei a lehkha puan kan tih mai chi a keu theih ang chi hetiang chi hi a ei rei thei deuh ber a ni. Naupang kum hnih bawr vel chaw ei zat chu vawiin pawhin a lo ei ve a, a natna hi a na a, amah pawh a inthlahrung tawh hle a ni tih a hriat theih a, kan unaupa MK bulah pawh dam ka va peih tawh lo tak em a ti hial a ni. Vawiin ni ruk thlali 2025 Pathianni hian Eddie-a nen kan kal ve thei hlauh mai a, a chhung lo a hmuh pawh hu phurh dun viau mai la, mahse haw leh mai chu a dik thei mawlh si lo, titi pui tur lah chu a kan hre der mai bawk si lo a, han ngui bur ila a dik lo va, han fiamthu dawn ila a dik bawk si lo, a chhungten Hmel hlim min lo hmuh tawk tawk mah se chhungril erawh a rum lo thei lo tih hai rual a ni lo. Vawiin chu vanduai thlak tak maiin nawm lai reng reng a nei lo tih theih a ni a. A khua sikin na a sawi reng a, a ngum hi na a ti ngawih ngawih a, an nu pawh hian ngum hi eng emaw Pathian in lo siam kher kher le a ti hial a ni. Chu a ngumna chu tawrh har a tih pawh a ni ber ta reng a. Nachhawkna hi a hma angin darkar 24 chhung teh meuh mai a kha kal tir a ni tawh lo va, a nat dan a zir a pek a ni mai a, pek ngun erawh a ngai phian a ni. Tuna dinhmunah chuan chemo khai theih a ni tawh lo va, khai ngam a ni tawh lo tihna a nih chu. Albumin te, nutrition te an khai a, tin a tuiril an intir bawk thin. Vawiinah erawh thisen unit hnih pek a ni a. Kan awm lai tak pawh hian a pahnihna a kal mek a, tin HB pawh hniamin 8.1 ah a tla thla tawh nghe nghe a ni. A harh pawhin a vai ruai a, inhmuhtir kher a tul lo ti viau mai ila an nuin intawng a hre tho va, inhmuhtir rawh u, a ngai cheu a, a thla muang thin a tih avangin a bulah kan thu phei a, a kut te chu a ria ngei mai. Chutia kut ka vawn lai chuan eng eng ang hi a sawi leh thin a, a zawiin a fiah lo em em mai bawk a, chutiang vang te pawh chu niang thil eng emaw a sawi ve mai mai ah kan ngaithla ngawt pek a, mahse a hnuah chuan ahh ama sawi rin theih dan ber leh a fiah ber dan pawh a nih ka ring a. A dam that lai ni se zawng a vin tuar tuar turah kan ngai ngawt a, Mingte ka kut i hmet na thei lutuk, nichin atang khan ka sawi char char tawh a rawn ti a, chu bak a sawi zawm lem lova han sawi zawm tur pawhin chakna a nei meuh lo. A taksa te nain a kut te kha a na em em tawh kha a lo ni a, khawih hlek pawhin na a ti a, han zut hliau hliau bak kha chu a tuar hlei thei meuh tawh lo a lo ni a, ka inthiam lo takzet a ni. A tlangpuiin na chhawkna in a chhawk hian a muhil a, a harh hi chuan a na a chhuak a ni tlangpui a, na chhawkna pek leh a ngai chu ni mai zel a, amah hian na chhawkna hi a awm lovang tih a hlau em em tawh a, vawiina a rawn harh pawhin na chhawkna va thleng har ve a ti hial a ni. An nu hi a ngai ngawih ngawih reng a, a harh chuan a zawng nghal zel a, tin an nu pawh a hawh a hah tawh tak zet a, a vei kual ngun a, a thu hman mang lo va, a ding a, a vei kual a, a tei kual a, tin a lo muhil a nih pawhin damdawiin chhungah tak ngial pawh tih tur tam tak seng fel tur tam tak a lo awm lo thei lo a ni. An nu chuan heti hian a ti, Na chhawk nei na chhawkin a muhil a, a harh chuan na a ti a, a harh lai kha kan chan hi a ni a, chu chu a nat lai a ni thung si tiin fiamthu ti tak deuha sawi a tum na a, a har a ti niin ka hria. Engpawh ni se kan tawngtai na ah te min hriatpui zel ula kan duh a, mihring lam atang erawh chuan beisei tur a vang viau a, Pathian kan nghak a ama thu thu a ni e. Chutih laina thiante hi kan tangkai nep hle tih erawh kan pha hauh lo a nia. A bikin a enkawltu an nu Grace-i leh Alexa nu an chauin an hah tawh ngawih ngawih a, an hmel pathum khuan an inhmu tlut tlut a ni mai a, hmel thar, hmel hlim te pawh hmuh an chak thin a ni. Chuvang chuan kan kan duh a nih pawhin inthlahrung lutuk lovila a tha awm e, engpawh ni se i mi khawngaihna leh i mi tawngtai puina kan lawm a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Doctor vek tawh a hei mah pawh hi maw umm. 21 22 20